Vai awt ah ka awm mek a motor accident thil thlen dan ka zuk en e ka ti a lai recovery van khuan sawlai motor saw rawn hnuk chho a he motor hian rawn hnawl thla in recovery van khu kawng thlangah tikhuan a hnawl thla ta a. A motor rawn hnuh erawh chu ti hian tlak dal an siam hian a dang ta a. Recovery van khu engtin nge tlak dal hian a dan loh theih a zuan khum tlat mai hi mak khawp mai. A rawn sutu pawh hi hei a chhe ang reng viau mai a. Tunah hian motor lian phei chu a tlang thei ta lo a ni an insutna lai hi ti hian motor te chu tlang thei a engtia hma lak zel tur nge ni P W D lampang chu an hriat tir tawh a hian driver leh handyman hi hliam te nau chu an tuar a ngaihtuah awm lutuk chu an ni hran lo e.